clear tu le ngai thatu te in savain chibai ka buk chu tun tuma chuan kumin FIFA World Cup a fans nga berram pani Portugal le Argentina te knockout stage zinkawng tur karon soidona an mabak enge a khoilam kong nge khirzok don a khoilam kong nge ol samjok don chak chhozel ta se engtika nge anin ma chhonang ti te kan soidon ane country in Argentina hi kumin FIFA World Cup group stage game thuma te an chak fai veka point kwa hlo chhuwa theina tangin point kwa an hlo chhuak ane Argentina hian an group om veram dang pathum Algeria Austria le Jordan te an ne veka du thu sama thain kumin FIFA World Cup a bul an tran ane heti mek lai hian Portugal lamero an group stage game thum atangin vai khat chia an chaka tum ni draw result an hlo chhuak ane Portugal hian chiang taka Uzbekistan an hne lain DR Congo le Colombia te anin hne tok pui thunga point kwa hlo chhuwa theina tangin point nga chau an hlo chhuaka an group a pahnina ni chungin knockout stage anin hlang kai ane Argentina in pakhatna ni chunga knockout stage an lu lain Portugal lamero an group a pahnina nin knockout stage an lut thunga hetiang ani ta ka chuan ram pahni te hi knockout bracket a side thrana an om ta chia a chumi om zia chu final ma zong anin tum thei to lo ti na ni ti chuan knockout 3 hi kan en ani chuan zep thu a cheng lova Portugal lam omna hi a khir zoka Portugal lam side hi a khir zoka a chan chu ram thatak tak Germany te France Netherlands Morocco Spain Belgium te ho an om wang ani a Argentina lam kan en ve thungani chuan ram lian do a chuan Brazil le England te hi an nimmaya Norway, Colombia, Japan ti te po an chelova ama ero chu side dang om Germany, France, Netherlands, Spain ti te ai ngot chuan an lian lova ma chhon po an hupur om lo zo ka ne ti chuan engwangin nge Argentina lam chan hi a ol sama Portugal lam chan hi a har sat bik ti kha zona a om mai thaya a chan na ol sam ber chu knockout stage ram pahni te arin che that lei wang ne knockout stage a Portugal lam zinkawng hi avahar sa big ve kanti ani mai thaya a chan na chu group stage an che that lo wang ani e ti zong kha ni mai Portugal hian group stage a khan pakhat na nin knockout stage in hlang kai ta se tuna Colombia din hmuna hian an om don ti na ani a round of 32 a Croatia ni lovin Ghana an ma chhon don ti na ni ama ero chu pahnina ni chunga group stage an khar wangin round of 32 a Croatia an ma chhon angai pha a ti chuan Croatia hi lo paltlang ta te reng poni se round of 16 an ma chhon tur hi Spain emo Austria mo an ni dona Austria ai chuan Spain lam hian round of 16 mel an mu arin oma chu van Portugal hian round of 32 an paltlang ani chuan an game le Spain nena arin sut arin omane ti chuan Spain hi lo paltlang le hlo ta se ti zel phot meng o quarter final a an ma chhon thei ram pali te hi USA Bosnia Belgium le Senegal te an ni a heng ram pali zinga hian Belgium hirin kai le thleng ber turangai an ni a chu tiang ani chuan Portugal hian quarter final a Belgium an ma chhon don ti na ani ti chuan Belgium hi lo hnele ta se ti zel ani kha semi final a an ma chhon thei tur ram te hi Germany Paraguay France Sweden Netherlands Morocco le Canada te an ni Canada hian ni zan lam khan South Africa sikhat fain an hne a kumin FIFA World Cup round of 16 in hlang kai masaber an ni ti kha kan no hredon nia ti chuan heng ram thatak tak zinga semi final mel mutura rin kai le kan be se ber chu France an ni ram dang thatak tak Germany Netherlands Morocco te po an oma ama ero chu France lam hi an buk arit ber ome hetianga thil a thleng ani chuan semi final a Portugal le France arin ma chhon don tina ani ti chuan semi final a France an paltlang le ani ngat chuan Portugal hian final a side dangami an ma chhon to dona Argentina Brazil England ti te honen khan arin su thei don tina ni
le engpo ni se atoi zong in ti hian soidon ta ila kumin sang ni somni paruk FIFA World Cup a Portugal knockout stage zinkawng tura kan ngai tar lang ta ila round of 32 a Croatia round of 16 a Spain quarter final a Belgium semi final a France te an ni don ani akhir tral don khop maya Portugal tan final luna chance a love katilova ama ero chu tuna an performance an khel dan te en mai hi chuan final lut tur chuan har tharna nasatak an chan atu lang le tikhan Portugal lam chu du tok ta ila Argentina lam hi en vele don ta ila soitongin Argentina in knockout stage an khel tha em a chu chuan din mun duam zok din mun har selo zok a hlang kai ani en tirnan Argentina hian an group a panhina ni chungin knockout stage lo lut ta angse tuna Austria chan hi an changdon ti na ni round of 32 a group 8 stopper group 8 sa pakhatna Spain an ma chon ngal don ti na ni akhir ngal vio don ti na ni chu ama ero chu pakhatna ning group stage an khar fel tak sia chuan Messi le achian te hian round of 32 a Spain ni lovin group 8 sa pahnina Cape Verde an ma chon don ani ti chuan round of 32 a Cape Verde an hne ani chuan round of 16 a Australia emo Egypt emo an ma chon dona ti chuan round of 16 po lo paltang le ta angse quarter final a Switzerland Algeria Colombia le Ghana a engram emo ber an ma chon dona Colombia hi an ni arin omane Colombia hian quarter final an lut tura ngai ila chu Colombia chu Argentina hian lo hne le ta se semi final a Argentina ma chon thei tur ram pariat te chu Brazil Japan Ivory Coast Norway Mexico Ecuador England le DR Congo ten ni ti chuan Brazil hi semi final in hlang kai turin lo ring chin ta ila chu Brazil chu Argentina hian lo hne le ta se ti zel ani ri kha o Argentina hian final a knockout bracket dangami an ma chon don ti na ni a ti chuan a toy zong in Argentina knockout stage zinkawng tura kan rin dan kan predict dan hetiang hian kan tar lang anga round of 32 a Cape Verde round of 16 a Egypt quarter final a Colombia semi final a Brazil te an ni don ani le tikhan ram pahni Portugal le Argentina te knockout stage zinkawng an mabak tur kan ngai chu kan hreta a ti chuan lo khai khin don chin ta ila Argentina in round of 32 a Cape Verde an ma chon line Portugal lamero in Croatia an ma chon don ani a ti chuan Argentina in last 16 a Egypt an ma chon tura kan predict line Portugal lamero in round of 16 a Spain an ma chon tura ngai ani ai nang lo ngal vio mai ti chuan Argentina in quarter final a Colombia an ma chon tura kan ngai line Portugal lamero in Belgium an ma chon tura kan ngai thunga semi final lam kan en ani chuan Argentina in Brazil an ma chon tura kan predict line Portugal lamero in France an ma chon arin omani le kha ram pahni te mabak le an knockout stage zinkawng tura ngai ani a tlang taka soi chuan Portugal lam kha akhir fe zok ani ama ero chu kan thil ti sual hian an hnuah min volet le thin tiang do khan group stage an che that tok lo wang ani bera group stage an che that lo miau chon knockout stage akhir don ti kha thil lang chiang ngal em ani heti mek lai hian Argentina lamero group stage an mang thaboka abultan that chu achen vezo tlukani tiang khan Leo Messi le achian de zinkawng tur hi an mabak hi Cristiano Ronaldo le achian de zinkawng tur ngot ai chuan a thlan omzoka world champion tan hian semi final rim anam ngal thuak ani kan tinge le engpo ni se enge thleng zel don kan thra chho mai dona ram pahni te hian eng chen nge an thlen don final ma in an tla ve mai nge ram pakhat chawin final an lut don nge ram pahni te hi final a anin ma chon don ti chu kan thra chho zel ani yang chu le tikhan tun tumatan chuan kan du tok le phot mayanga kan video te tha intia bengwar thak inti ani chon lo like kula kan channel hi in lo subscribe buk don nia thir tu le ngai thatu te in zawai chunga thinlung takin lom thu kan soya
หุ่นมันนวมเวกุเลย